kan thinlung I honang ziak tu sang te Ronald thupuan bungthum chang somni atanga somni pani ngai te kong khar bula dingin kakikhi tu po in ka o ria a konga hon chuan a hnena kalut anga a hnena zanria ka eyanga ani po in ka hnena a ei bokang a hne tuwa piang kalal thut pha ka hnena ka thut tirang ke po in ka hne a ka pa hnena alal thut pha a ka thu ang khan tharavin ko ran pol ho nena thu asoi hi beng nei chuan rero se ati in atia pathian hian tuma athlemin atilui ngai lo ma se an thinlung te phal taka achen na atana hon sak tu te a chuan atharavin achen chil to thin pathian tharau chen chil to ama ring tu te chuan sual hne na nun chu an lo nei to bok thin ani amai ro chu a thu hria rin na a om lo te ero chuan tharau thiang hlim chu an nei ve lo awangin nula thiang hlim som zinga a panga te ang mai khan khonwar tui nei lo thiam lo chang an ni zokang pathian hretu hi chu kan tamani ama ngai sak an na nei hi mitam zok hi kan ni hial mai theiani ma se anha tho rin na a om lo le nun in thak thleng na tak tak nei si lo hi kan ni le tlat thin hi ma ni in bum na mai ani kan tran lama kan om top mai hi a hun to hle ani hi lum si lo vot si lo lum chang chang hi atam zok ni na ani mel si a kan zong zong hian lalpa tan in petop ang u khovel min ko na kalsan ngam apiang te chan hi alro pui don ani milak lo a om thei si lova pathian lama tang kan ni lo chuan setana lam tang kan ni ngal mai ani pathian lam nai ma zok nun ti vel hi a om thei lova tun lai chu sual lam hi ka on deuh hleka ti te a om thei lo ama in sual alang sar lo mai ani zok Krista Isua a om te tharau thiang hlim chen chil te po a eng chu mi mu le hriata a eng chuak lo thei lo bokani pathian tharau om pui rengte a chuan tharau ra mu tur a om nge zok thin sual ne tu kan lo ni ve zel hi kan nun konga hian apoi mo khop mai ne na nun chu cross a thia thole ta kan lalpa Isu Krista zara chuan pek vek kan ni to a ring lo te nuna a thleng lo mai zok ani sual thurol pui thei kan lani reng chuan ne in kan om zok ti na ani dona min ne tu boy chu kan ni awangin pathian thu ria a soi ve fo po ni thin mai la thiam lo chang kan ni reng sa to ni ne na nun Krista a min pek to hi rin na omin i mang chuak ang u kan chak zong tak lo hi chuan sual hian min thlem ngai lo lalpa minga tilo ngam kalsan zel tu kan ni hi angai ani mi hring chakna atang chuan peile thei chin a om tat thin awang hian pathian in khovel ne a kan ngam na tur afapa Krista Isua min pek rin na omin ne zel turin huai o hi i chua tuarang u doi o hi kan mel mapa hian a hrete ani hi azuam ngam to chu ne in an om le nge thin tuna hun tha min la pek lai hian a o kan hriat hi nolin kan thinlung te i lo ti khau lowang u tun anga hun tha hi kan nei le to kher lo thei
kan du dan le ngai dan ai hian pathian thu hi kan nuna lo chung nung berse lal isuan min lo hne sak to ang nge in ama omin sual hne tua i lo tang zel to ang u chu tianga lalpa a hne na nun nei tu kan lo ni chuan ama nge alo kal huna a hne na min hruai ve anga chatuanin akianga kan cheng theang lukabung som pakhat chang somni pakhat atanga somni pathum mi chak chuan riam famkim kenga a in aven chung zong asum chu him takin a omreng thin nima sela a aya chak zokin aron beya a hne hun chuan a in rin naral thuam famkim chu a chu saka asum alak sak chu asem dar thin tu po kalamatang lo chu midawani tu po milak khom pui lo chuan atidarani lalpan malsom cheu ro se